Thirtute chibei vek ule, tunah hian Durtlang Mual vengah kan awm mek a, tun tum kan programme ah chuan Durtlang Kohhran Senior te zinga mi Upa Si Vanlalzama kawmna hun kan nei dawn a ni. Ani hi KGP leh Kohhranah sulhnu tam tak lo nei tawh a ni a, inkawmna hun kan nei thei tur hi kan lawm hle a ni. A hmasain ka pu chibei le. Aw chibei le. I hmel te a la thain i la tlangval hle mai a, tunah hian kum engzat chiah nge i nih min han hrilh hmasa la. Kum 72na ka kal mek a, October ni sawmah khian ka pum hlum ang. A nih leh kan zawhna hmasa ber atan chuan i pian leh murna leh inchhungkaw chanchin min han hrilh a. Aw, le Durtlang khua piang ka ni a, ka pian tak hi October ni sawm, 1952, thawh leh ni zing dar ruk a piang ka ni a, Durtlang damdawiinah ka piang a. Ka pa hi Tawn Vunga a ni a, ka nu hi Lalnuni a ni a. Kan unau hi pariat kan ni a, mipa pali, hmeichhia pali kan ni a. Amaherawh chu pathumin min boral san tawh a, tihian tunah hian panga kan la dam a nih chu. A nih leh i naupan lai hianin eng ang mizia nge i nih? A, mizia han tih ah chuan nia naupang harh ve tak hi ka nia, naupang ria lam sang lam deuh te hi ka ni ve a, harh vang ve ang reng tak chu ka ni e. Chutianga mizia an sawi em em tur lutuk pawh ka nei hran lo e. A nih leh piantharna i chan chhoh dan min han hrilh la. Awle, a lawmawm e. Piantharna ka chan chhoh dan hi chu Kum 1970 kum khan inhlan pian thar tih hi a rawn chhuak a. Kei pawh khutah Nogawngah ka kal a, lehkha zir tum tein ka zuk kal ve a ka ni te hnenah. Amaherawh chu ka nu hian lehkha min rawn thawn a, khang line telephone te a la awm lo va. Lo haw leh mai rawh, i thianten piang thar zo tawh a rawn tia a kan ngaihtuah a ni tak a, chuti chu Pathian lo kal te hnai tawh aniang a, haw mai ang ka tia ka rawn haw chho leh ta sikul kal lovin tah chuan upa sap tawn leh te inah khuan eh campaign naah chuan ka zuk kal ve ta a, chutah chuan Pathian thu te min han hrilh a. Rom bung sawm bung sawm chang kua leh chang sawm kha. I kaiin Isua chu Lalpa a ni tih i tan a, Pathianin mitthi zinga ta kai tho tih i thinlung ei rin chuan chhandam i ni awm ang tih hi miten thinlungin an ringa fel nan hmu bawk thin a, kaiin an tan a chhandam nan hmu bawk thin a ni tih thu atang hian ka inhlan ve ta a. Chu ta tang chuan piang thar ka ni ve ah ka in ngai a, ka piang thar chho ve angah ka in ngai ta a. Chuan 1972 kumah te sawlaiah Selesih-ah Durtlang Kohhranin camping te kan buatsaih a, Upa Rokam lova dawrpui upa kha speaker a ni a. Chungah te pawh chuan camp hrang hrang puanin kha kaih a ni a, sipai puanin kha kan hawh a, Pu Luaia te hoin Doctor Luai te hoin an buatsaih an zuk hlawh a, chungah chuan camp puanin pakhatah khan mi sawm te sawm pakhat te kha kan awm a, chungah te pawh chuan camp leader ah te khan min han dah ve a. Amaherawh chu hun a lo kal zel a, 1974 June thla khan Sorkar ah hna te kan hmu ve a, Transport Department ah Conductor in kan lut ve a, tichuan Zoram hmun hrang hrang ah te Silchar, Shillong tih thlengin hmun hrang hrang ah te kan han zin kual a, nun te ho tulh tulh a, thlemna te tam tulh tulh a, zu ten min ti buai chho ve leh ta. Hun engemaw chen kha chu Kum riat vel emaw lai mai khang hun kha chu ka tiang khan kan awm chho leh bak bak a. Amaherawh chu 1983 September thlah khan Evangelistic Team Pu Lalthlamuana te team kan tih mai khan Durtlangah rawngbâwl nan rawn nei a. Chutah chuan Pu Lalthlamuana khan thu a rawn sawi a, chutah chuan Sam ziaka mite a rawn sawi a, Sam 160 na chang thumnaah khan Seol natna te chuan mi man a, thihna hruihrual te chuan mi zem a, mang anna leh lungngaihna ka lo tawk ta tih te kha an chhiar a. Amaherawh chu Psalm-ah vek khan ih 24 na chang sarih ah khan thang kam tute thang ata sava chhuak angin kan nunna hi chhe ta a chhuak ta. Thang chu a chhe ta a, keini hi kan chhuak ta hlauh a ni e tih kha a rawn sermon chho ta a, tikhan kha thenkhat chu ah Setanan zu hrui hrual hmangin a phuar bet cheu nih kha. Amaherawh chu khang zu hrui hrual hmanga phuar beh zawng zawng cheu kha Lal Isua'n Kraws a sat chat vek tawh a, Kraws thil tih theihna hmangin a hneh tawh a, hrui zen mawih a nih kha. Chuvangin Lal Isua ka duh zawk tiin Lal Isua hnen pan ula, Lal Isua'n a chhan damna te chet tawh cheu thu hi pawm mai ula, chu chu khang zu hrui hrual hmanga Setanan a phuar behna zawng zawng laka ta kha chhan chhuahin in awm ang, a ti a, sermon chho ta a. Sermon tawp lamah chuan, Umm, tunah chuan Lali chuan Kraws-ah ka sual zawng zawng min phurh sak tawh a, Setanan-a zu hrui hrual hmanga min lo phuar behna te pawh chu min lo sah chah sak vek tawh a ni. Lali Isua Krista hnenah ka inpe dawn ti apiang te pulpit hmai an lo kal ro ti a, chuan khur hlawk hlawk chungin ka va kal ve leh ta a, chuta tang chuan Vawiin ni thleng hian Pathian chhandamna, Pathian hruaina leh enkawlna ropui tak chu ka lo chang theih chho ve ta a ni. Ngaihnawm hle mai. A nih chuan KGP ah khan hruaitu kha i nih chhoh dan kha min han hrilh leh la. Ne KGP ah pawh hian a hma deuh Sorkar hna te kan luh ve hma te pawh khan eng emaw chen te chu kan han inhmang ve lawp lawp a, Sangha zakua 74 hma lamah khan chung kan han pian thar ve Sangha zakua 70 a inhlan pian tharna kan han tih hnuah te pawh khan kan han ti chho ve lawp lawp a, kan phak ang tawk tawkah chuan amaherawh chu khatia sorkar hna te kan thawh a, Kan han pil bo leh vang vang hnua 83 a Pathian chhanchhuahna kan chan leh hnuah khan chuan he Sangha 84 ah hian KTP Petera Group ah hian leader kan nia. 85 Branch Assistant Leader kan ni leh a. Chuan 86 atanga 1986 atanga 1988 chhung hian Branch Leader ka ni leh a, chuan 1989 atanga 1991 thleng hian Assistant Leader in Durtlang Branch ah ka awm leh ta a, chung chu ah 1989 KTP Durtlang aw heng hi chu bial a ni tawh a, KTP Durtlang Pastor bial ah hian 1987 atanga riat kuah hian Assistant Secretary in ka awm a. Tichuan 1989 atanga 1990 ah hian Finance Secretary in KTP Durtlang Pastor bial ah bawk chuan ka awm leh a. 91 atanga 92 ah hian Durtlang Pastor bial Leader kan ni chho ve leh ta a. Chutiang chuan KTP hi 1993 ah khan ka lo over ve ta a, chutiang vel chu KTP branch leh biala ka rawngbâwl ve na te leh ka chanvo chelh ve tlangpui te chu ni e. Engtik kumah nge tual upa ah khan an thlan che a, kohhran upa ah khan engtikah nge an nem ngheh che? Tual upa hian April ni 26, 1987 khan min thlang a, Durtlangah khan tual upa thlan kan nei a, chutah chuan Upa Dika, Upa Ar Vanlaldika, ka ni fapa nen hian kan pu tuin min han thlang ve teh hlauh mai a, a mak hi kan ti khawp mai a, ani pawh mechanics te ania, transport department a thawk ve tho ania, Zu te pawn hun rei tak a tibuai ve a, an han harh thar leh awr tihah khan 87 April ni 26 ah min thlang a. Tichuan Presbytery Upa hian January ni 29, 1989 khan. Presbytery Upa atan min thlang leh ta a ni. Sangha Sawmriat Pathian hi chawhma inkhawmah Sangha 98 Durtlang Kohhran Upa atan thlan kan ni a. Thlanpuitute chu Upa Thankunga Chaltlang leh Upa Pakunga Ramhlun te an ni a, Aizawl Hmar Presbytery Moderator leh Secretary te an ni, heng min thlanpuitute pawh hi. Tichuan, Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui Leitan Kohhran a neih October ni riat, 1989 khan Pastor Lalbiaktluanga Moderator-in min nem nghet ve ta a ni, Leitan Kohhran Biakinah. Rawngbawltu ah hian tunge i ngaihsan ber Mizo leh khawvel huap angah pawh? Khawvel huap angah chuan Billy Graham a te pawh hi ka ngaisang em em a. Hei Mizo ah hi chuanin Pu Lalhmingliana, El Bethel Speaker thin kha Ka ngaisang khawp mai a, kei pawh tan hrilah khan ka zuk lut ve nghe nghe a. Tin, Reverend Doctor Vanlalnghaka Shillong hi tun hma chuan Upa Vanlalnghaka tih mai thin kha a ni a, kan biakinah te pawh thu te pawh a rawn sawi thin a. Tichuan, tun hnuah hi chuan Pastor te an ni chho ve te a, Reverend Doctor Vanlalnghaka tih a ni ta a. Tin, Pu Ke Lianthanga, Sinner Friends, An an founder ti mai ang, hei a dintu bera hi khilai sihphir hnuaia awm ta khi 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 ka ngaisang bawk a. Tin upa chuan upa Singur Thantluanga heng hui ka ngaihsan zual te chu an ni mai awm e, midang tam tak awm bawk mah sela. Durtlang hi zai lamah kan langsar em em thin a, zai lamah hianin eng ang chiahin nge sul hnu te i lo neih ve? A, zai lamah hi chuan zai pawlah te pawh kan han tel ve lawp lawp a, Sangkhatakua 73 kum Vairengte Presbytery inkhawmpui ah te khanin Zaipawl ah te kan tang ve a. Khati hun lai chuan Aizawl Hmarthlang Presbytery tih kan ni a, Chaltlang atanga Vaireng te thleng kha Presbytery khat kan ni tawp mai ni. Chung hunah te pawh chuan Zaipawl ten kan ti a, tin khilai thingsul thliah kan vak kum a KTP Conference awmah te pawh khan Fellowship na te chuan kan solo ve ang lawp lawp bawk a, Upa Sap Tawna te khan min kai hruai a ti ve tur te khan min ti a, chumi hnuah chuan Upa Sap Tawna ho khan Junior Male Voice te kha kan han din ve leh a, Upa Sap Tawna ti khan min kai hruai a, khawi khawi ang maw te chuan kan han zai ve bawk a Junior Male Voice ang khan Pu Khuanga, Upa Khuanga, ZEF lama an hotupa khang te pawh kha rawngbawlna ram hlunah te, Chaltlangah te kan tawiawma zaia rawngbawlna te kan nei ve thin a, Junior Male Voice ang chuan. Tin, chu bakah chuan Doctor Rema pa Upa Sial Thansanga kha kan zui ve a rawngbawlna kan han tawiawm chang a awm ve a, Upa Sap Tawna te khua Phulpuiah te khan rawngbawlna a va nei a, crusade kan va nei a, chungah te pawh chuan Zaia rawngbawlna te pawh kan han nei ve ang zawk zawk bawk a, chutiang chu kan ni deuh mai e, ke hemi Kohhran zai pawlah te pawh eng emaw chen te chu ka tel ve thin a, tin eng emaw solo han tih ve zeuh te chu kan nei ve thin a, tun hma khan Upa Ke Lalthanzama nen chuan min hriat pawlh thin a, kan han zai tir ve ve kha chu kei chu ka chawlhsan leh hma ka zai zui ta lo va, amaherawhchu Upa Ke Lalthanzama te chuan A zai zui a, Pathian pawhin a hmang em em a. Chutiang vel chu kan ni e, zai lamah chuanin. Chu zai lamah pawh i lo duai lo hle mai. A nih leh Kohhran lam ni lo khawtlangah te rawngbawlna chelh te i nei em? I nei thin em? A nei thin e. Khawtlangah hian a tam ang reng khawp mai a. A han sawi vek dawn phei chuan a committee chu thu dang ni se OB office biaral kan han nih ve na tlangpui te kan sawi deuh zawr zawr mai anga Sangha Zakua 74 khan DMYA tun hma khan YMA hi thi ti tih a dur tlangah hian nung che che si thi hmak si lo hian a awm a, veng pawl hi a nung em em mai ni. Leitan sawn LYGA an inti a, Melnga hian DMA an inti a, Kawnveng hi KWA an inti a, Mualveng hian DMYA, Durtlang Mualveng Youth Association, tihna a ni ta. Khatiang khan veng pawl kha kan din thluah mai a, Sangarua 74 te khan chumi DMYA te chuan Finance Secretary kan ni a, Sarih rukah hian yma Section D Assistant Leader-ah ka awm a, chuan sarih rukah vek hian DMYA Assistant Secretary ka ni bawk a. Sangarua 77 ah hian yma Branch Assistant Secretary-ah kan awm leh a, Sangarua 77 bawk hian DMYA leh Game and Sport Secretary te kan ni bawk a. Chuan Sangarua 81 ah hian DMYA Secretary leh Mualveng Area VDP Treasurer, tuna KNSP kan tih tak hi tun hma chuan VDP tih vekin kan kalpui thin a, veng tinah hian tun hnuah hian KNSP kan ti ta a. Chuan Sangarua 82 ah YMA Section D Assistant Leader ah ka awm leh a, riat ni atanga riat ngah hian Mizoram Conductors Association-ah President hemi ram pum huap ve hian kan ding ve a, Mizoram pum huapah chungah te pawh chuan President te kan ni chho ve a. 1984 leh 1987 hian yma Section D Leader kan ni leh a, 1986 khumi tuna kan Community Hall, MC Hall kan tih Finance Secretary-ah te khuan kan awm ve bawk a. 1988 atanga riat kawh hian yma Branch Vice President Branch-ah kan ni ve leh a, Kuaruk atanga Kuariatah hian yma Durtlang Branch Senior Adviser-in ka awm ve leh a. 2007 atanga 2015 chhung vel hi ning ka hret a chiah ka hre lo a, hei ai pawhin a rei deuh maithei kum sawm dawn lai vel chu Bengbawng Zau Association President-ah te hian kan awm bawk a. Tichuan 1990 atanga kua khat hi hemi kan thenawm Primary Sikul uan Parents Teacher Association ah hian Vice Chairman in ka awm a. Kua nga atanga kua rukah hian Primary Sikul uan Parent Teacher Association Chairman ah te kan awm ve leh bawk a. Tichuan kan kan hnathawhna lam JDOP kan tih a hei hi Joint Director Operation tihna a ni a, chutah chuan staff tam tak kan awm ve a, office lama thu te, a mechanic lam te, khatiang khan a cleaner tih thlengin ah hetah joint director atanga te ber thlenga inthlunzawmna eh staff welfare ah hian chairman ah te vice chairman ah te pawh engemaw chen chu kan awm ve leh bawk a ni. Chutiang chuan Ka nihna phu lovin kei a mi mawl leh engmah thiamna leh finna nei lo hi khawtlang leh kohhran te leh thawhna sorkar department lamah te pawh hian nihna ang reng chu ka lo chelh ve neuh neuh thin a ni e, ka phu lo zawk a ni chung chu. Taksa lamah te cancer natna ten a tlak buak che niin kan lo hria a, hemi chungchangah hianin sawi duh te i nei em? A nei ve e. Ni e, hei chawkawng cancer min tih kha biopsy an lak result chhuah ni tak kha 2018 November ni 15 a ni a. Chutah chuan biopsy result kha an chhuak a, i chawkawng hi a cancer ve min ti a. Tah chuanin Durtlang doctor te khanin Pu Hmangaihzuala Sergeant khan civil lamah min refer ta a, chuan civil lamah te kan zuk kal leh zak zak a. Doctor Saia Sergeant khanin January ni 30 2019 ah khan min zai ta a. Tichuan hun engemaw chen chu damdawiinah te kan awm a, ICU ah pawh khanin Ni nga leh zan nga vel chu ka awm ve ren rawn a, chuan damdawiin train kan lo chhuak a tikhan a hmain min zai hmain khemaw cycle thum chu ka la ve a, zai hmain min lak tir thung a, tichuan chungte chu ka va la ve a tihian Pathian zarah Kohhran ho tawngtaina te, mi thahnem ngai min tawngtai puina avang tein tha takin ka awm a, engmah cancer hnu hma tak hi chu han lang chhuak leh emaw eng emaw Tun thleng hian a awm ta lem lo va, a lawmawm khawp mai a Pathian tihdamna te kan chang a. Helaiah hian sawi tur chu tam tak a awm a, tin cancer te pawh hi tawngpawng hlauh ngawt tur pawh a ni lo va, kan rilru hi pawimawh ve a. Tikhan ka biopsy chhuah zan te khanin a tukah khanin cancer ka nih khan thenawm khawveng te pawh khan min hre deuh nghal sup mai a, a thang chak a cancer te chu. Pu Chawngthangvunga khan Durtlang Hospital ah Pu Chawngthangvunga Laboratory an hotupa ber khan cancer natna hi natna piang thar a ni a, cancer vei piang thar lo a thi hi chu mi van duai tawp an ni a ti thin a, ka ngaihtuah ka ngaihtuah a dik hi ka ti khawp mai a. Department ah sorkar a kan thawh lai pawhin kan thianpa pakhat zu heh lutuk hian Pu Zam, kan survey ve hi ka duh ni a ti a, enga ti maw ka ti a, ka pian thar theih tak lovin a ti a. Khatiang khan cancer te pawh hi tunah te pawhin Mizoram hi a tha lo zawngah cancer vei tamna ber, AIDS vei tamna ber kan ni tih te hian sawi zing khawp mai a, lehlamah thatna chen a awm ka ti ve tlat mai a. Chuvangin mi tam tak hi chuan Cancer te AIDS te hi vei lo ta se ila piang thar lo hian kan thi ang tih hi tam tak hi chu ka ring hial a ni. Amaherawh chu cancer te kan lo vei a, AIDS te kan lo vei chuan natna tihdam thei tawh loh kan pai a ni tih hriatna atang khan Pathian lam hawi duhna thinlung te kha kan lo nei ta thin a. Chuvang chuan lehlamah chuan thil tha lo taka lang hi thatna tak a neih ve na chen te pawh a awm a ni tih te kha kan sawi duh bawk a. Tunah hi chuan hei kum ruk vel lai lo liam ve chho ta der mai a, Pathian zarah ti hian tha tak chuan ka awm a. Mahni deuh lawk kum bul lamah khan ka zuk in check up a, doctor te pawhin a endoscopy an ti leh la, chungah chuan a that chuan a check up pawh thla ruk dan a ti tawh lovin kum khat danah kan ti tawh dawn nia. A ti a, endoscopy te kan ti leh a, a result a that hi 2025 i rawn in check up leh dawn nia a ti ta chauh a, chuvangin cancer vei te pawh tan pawh hian thaphanna tur a awm lo, hlauhthawn tur a awm lo, Lal Isua Krista i ring tlat ila, inbawih tir duh miah lo ila kan natna hi tih kha kan chah duh bawk a ni. A ropui hle mai. KGP rawngbawlna ah khan let leh lawk ila, in hun laiin KGP rawngbawlna leh sum tuakna min han hrilh leh la, tun ang nen hianin a danglam viau em? A danglam te pawh a tih theih tho vang a, kan rawngbâwl dan tlangpui te kha chu ne tun ang deuh bawk hian group ah te kan inthen a tiang khan Pathian ni tlaiah te tawngtai inkhawm te kan nei ziah bawk a, chungah chuan khilaiah Durtlang damdawiinah missionary training hi rawn awm deuh reng a, chungte pawh chuan lo tel ziah thin a, khang tawngtai inkhawm thleng khan khangte nen khan han inpawl ho na te pawh kan nei thin a, a hlawkthlak viau mai a, kan sum tuakna tlangpui chu lo te kan nei thin a ni KTP khan. He ka hriat theih chinah pawh vawi thum chu kan nei a, vawi li a ni. Muthi ramah te, sawtah Lungtak par ram sihphir hnuaiah te, khutah Chaltlang ramah te khatiang khan lo te kha kan nei a, buh te kha kan thar thin a, chung kan buh thar te pawh chu kan han hralh thin a. King Doctor Ruaia, Doctor Ringluaia, Durtlang damdawiina hotupa thin khan khang te pawh khan nurse pali panga te pawh hi a rawn hruai a rawn feh pui thin a, hlo thlawhna te buh sengna te khatiang te pawh khan chutiang te pawh chuan sum tuakna lo neih te pawhin sum te kan tuak a, tin thingfak missionary kan ti a tihian mi inah kan kal kual a, hmeichhia in em te an phur a, Mipa chuan tiang kan pawm khawm mai a thingfak kha a khawn thliah thliah kha KTP group tinah khan thingkhawn kha kan nei theuh a ni. Khami thingfak missionary kha kan la khawm thin a, kha kha kan hralh ve leh thin a. Chu bakah chuan chak ai meichher te pawh hi kan chhit thin a ni. KTP hian sum tuak dan tikhan group ah kan inthen a, a thenah mi pathum te an kal a, lui pakhatah a thenah pahnih chauh kal te pawh an awm a, Thenah chuan pali lai kal te pawh an awm a, tiang khan chakai meichher kan han chhit a hun laiin Tichuan min lo nghak a, hetah nula ho te, KTP nula ho te, member tur tur dang te pawh khan tikhan kan han haw khawm hnuah khan kan han khirh leh ngat ngat a tikhan zawrh tur te khan kan han tawn khawm ta thin a. Chutiang chuan chakai te kan chhit a, chung lo pawh chu mi bawng ek thiar ten kan inhlawh a. Tin, lei lai ten kan inhlawh a, khatiang khan inhlawhna awm thei ang ang te thil chi hrang hrangah khan kan inhlawh ve thin a ni, KTP te kha. Chung chu kan sum tuak dan chu a ni tlangpui mai. A lawmawm hle mai, kan hun te kan duh tawk tawh dawn ang a, thlirtute hnena sawi duh leh chah duh te i neih kha min han sawi sak la. Awle, a lawmawm e. Ne sawi tur chu tam mai a, zaina min lo thlirtu zawng zawng te leh a bik takin KTP tuna thalai rawngbawlna inhmang mek te tan pawh hian sawi tur chu tam tak a awm a. He chungah te chuan inkhawm te hi thlah dah reng reng lo se la, tawngtai inkhawm KTP tawngtai inkhawm te pawh hi thlah dah miah lo tur a nia. Khanga kan tel zat zat na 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 chuan Keimahni hian chauh tak tak hi a awm ngai lo va, kan tha mar pat reng a tihna phei chu ni chuang lo. Amaherawh chu kha kha pawimawh a, inkhawm thlahthlam loh te, tawngtai inkhawm thlahthlam hauh loh te a tih ang kha a pawimawh. Chu chu KTP member te tana kan chah duh a ni bawk a. Tin, hei a sawi tur tam tak chu ka nei na a, Pathian thu te pawh hi Han duh zual bik te pawh hi kan sawi anga a tha vek a, ka duh em em vek a. Pathian thu Bible thu ka duh lai pahnih lek chauh kan sawi anga Psalm Psalm 103 na hi ka duh em em a. Tin, Philippi bungli changli chung thu hemi thu thla te hi a tha ka tih a ka duh em em bawk a. Tin, hla ah hianin He hla number 245 na hi Isua'n ro a rel e tih hi kum sangkhat zakua 60 kum riat mi lek kal a ni. 60 kumah khan beng bawng tlang kan ti mai a, khulai khu lohah kan nei a, kan chhungten buan seng lai niin ka hria. Chutah chuan namthlakah hian kan thu vang vang a, kawl kila ni tla tur a sen ruih mai kha ka thlir a, ka lung hi leng ve tlat mai ni naupang te ti lo khan ropuiin chhandam te sir an inkhawm nakinah chuan kan tel ve nga tih ka thiam lai lai hi ka sa a ni. Vawiin ni thlengin he hla hi number 245 na Isua'n ro a rel e tih hi ka duh tawp thei lo a, chu lo leh chu 1996 ah Kan nu thi ta vungi kha cancer ah Gauhati ka kalpui a, ka zuk hruai a. Chumi tum chuan Zema bawk a mi Pi Vanmawi Pu Para nupui hi thluak cancer a ni a, a chau hle tawh mai a ring te kha tun thei tawh lo va. An pa chuan Pu Zam, Doctor Barua clinic ah min kalpui rawh, haw dil mai ka duh, ka beidawng tawh a tia. E kan dil dawn nia kan tir tawng thiam ang ang khan kan va dil ve a, a lo rem ti mai a. Chutih lai chuan khutah Tuirial Airfield atanga thlawhna te chi vai dut te chauh kha la service a, Lengpui Airport te la awm lo va. Chutah chuan thlawhna te thlawk khat hle mai a tawngtaiin kan dil thin a. Gauhati, Ulubari-ah Mission Mizoram House Damlo te awmna awm lai kha a ni a, tichuan thlawhna an haw dawn ta a, kan va thlah a, min thlah ru aw a ti an pa khan, e a hman apiangin kan thlang che kan tia khulaiah Mizoram House ah khan Secretary ah te khan min lo ruat ve a, tichuan House Mizoram House bus khan a thei zawng zawng kan kal a kan va thlah airport ah chuan, tichuan. Hetah a sir kil khatah te khan thlawhna lian pui pui karah khanin vai dut te kha a ding ve chau chau mai a, intet hleih khawp mai a, Mizoram service kha mi 20 vel lek chuan theihna kha a nia. Khami lam pana an pan an nu a ring pawh tun thei tawh lo, wheelchair a nawr phei bauh bauh mai a, an nulain an thawmhnaw a khai bawk a, khami kan hmuh khan Aw, an fate an la te ve si a, Zema bawkah Tuirial Elfield-ah ka nu te an lo haw dawn, ka pa te an lo haw dawn anga an ti anga an lo nghak hlel ve em em chian ni lah thi chhawngin an haw si a. Ka rilru hi na ka mittui hi tla zung zung mai ni. Lalpa khawvel hi van hreawm em em ve ka ti a, Gauhati Airport ah chuan chutih lai chuan hla number 140 Aw hmangaihna khawvel entu tih hla hi ka rilru a lo lang a, Pathianin min rawn pawl leh ta a, he khawvel tawpah a tlan te, a van ram nuamah kan la intawk khawm ang. Chutah lungngaihthla phan mang an hrehawm buaina te ral ang tlantu kan lal hma tih hla hi min rawn pawl ta a ni maw Lalpa ka tia ka mittui hi tla zawih zawih mai a. Chu lo leh chu 2017 ah khan hei ka nu phal lal ro a, Leitan South ami kha cancer in a dam lo a, Pipui inah khian a awm a, YMA Day takah khan June ni 15 khan ka han tlawh a ni. Chutah chuan Pipui ina a awm a kha. Chutah ka rilru a hla a lo lang ta tlat mai a, Krista thisen lu tak chhuak chu ka tan a hlu a ni. Hlauhna leh rinhlelhna ta ka thlarau a chawl ta. He ka taksa chak lo tak hian natna che tawk mah se, chu thisen hlua ka chawlh chuan thlamuangin ka thi ang tih kha a lo lang ta tlat mai a, ka nuphal pa ka tlawhna ka tlawh lai tak khan chung hla te chu ka duh em em mai tun thleng hian hla tam tak ka duh zingah chung te chu ka duh zual a ni tih te kha sawi tur tam tak karah khan sawi a ni e, ka lawm e. A lawmawm hle mai, zaninah inkawmna hun tha tak min min pe a, hriselna tha tak nen dam reng la, Pathian rawng i bawl zelna turah Lalpan vengin awmpui zel che rawh se tiin duhsakna kan hlan che aw. Ale, a lawmawm e, ka lawm lutuk e. Khati zawng kha Upa Si Vanlalzama nen inkawmna hun kan neih theih chu a ni e.